Ka pi min hrilh. Tun tuma ka rawn tarlan tur hi ka piin ka pa te ho naupang te an nih laia a thil tawn min hrilh a ni a, a kum tak pawh hi ka lo zawt lem lo va, mahse a tawn ang ang hian ka rawn tarlang mai ang a, a ngaihnawmna a bo chuang lo tur a ngai ila a tha mai awm e. Ka pi tawngkam ang hian dah ta mai ila. He thil ka tawn ni hian Zairemi nu nen lo lamah kan thlai a tangrah vel te lo turin kan kal a, hmarcha hmun kan siam ve ah chuan kan kal a, Zairemi nu hi kan lo hnuai chiah ah hian lo a nei ve tho va, chutah chuan a ni pawh kal dawn a, kan lo hi inhnaih teh mai inauh phak reng a ni a. Tichuan kei chu thlam kan thlen hnuah chuan kan thu than dai a. Tui te kan in te te phawt a, chumi hnuah chuan hmarcha hmun lampangah chuan ka chho ta. Hmarcha hi kan mal nual tawh a, mahse lawh tur hi a la awm ve nual tho avangin chungte chu kan vai nawn leh thuak thuak a. Chawhma dar 11 vel bawr chu a ri tawh awm e. Chutah chuan kan vau lampangah chuan eng emawni han ri deuh khut khut thin thawm hi rawn awm a. Kei pawh chu thawmawmna lamah chuan ka hawi phei thuai a, engmah va hmuh chu ka nei hran chuang lo. Helai kan tuichawi kawng thawmawmna lampang hi vah loh zau tak pawh ni lova kawr dung zui chho hian thing tlem tlem a ding chho va, mahse hnim to te a tam ve leh tawh avangin a hmuh tlang thei mai bik lo va ni. Sanghal vel te hi an ni ang a ka ti rilru deuh va, helai bak hi tui tlan tur awmna hi helai hnai maiah chuan a awm lo vangin sanghal an nih mai pawh chu kei chuan ka ring a ni. Hmarcha leh thlai dang dang te chu kan mal leh mawlh mawlh a, a hma thawm ka hriat atang khan minute sawm tha chu a liam tawh awm e. Chulai kan tuitlan kawng lampangah chuan mipa ni ngeia ka hriat a aw atang chuan thum deuh tak ni si chu a rawn khuh khurh khurh mai a, kei pawh chu ka hawi phei thuai a, ka vaw en nak chuan mak ka ti ngei mai hi, khatiang ang reng reng a mihring sang kha ka la hmu ngai lo, khalai kang hreu zinga a lo ding kha ka vaw en khan a la lawr deuh zawk maiin ka hria. Kha thingkang hreu kha sang lutuk phei zawng a ni lo va, mahse mihring khatiang hang chen tur kha chu he khawvelah hian an awm hi ka ring lo hrim hrim. Min rawn hmachhawn zawngin a ding kak deuh suah mai a, ipte pui ka ti dawn nge darba ipte ang hi a ak ve bawk a, min lo en reng mai a, kei pawh chuan han au emaw han tre vak emaw lampang kha ka ngaihtuah lo va. Mihring niin ka hre bawk si. A san dan chu sang tak a ni a. A san dan atang kha chuan mi pangngai ni theiin ka hre bawk si lo va. Ka deuh ho chung leh hmarcha ka man lai vuan reng chung chuan ngawi reng chuan ka en ve ringawt mai a ni. Mak ka ti khawp mai a. Zairemi nu lo chu ka zuk hawi thla a, ani lah chu thlai tang rah vel vai chuan a lo buai ve hle mai a, a kal kual deuh khut khut mai bawk. Han au vak kha ka rilruah khan a awm lo hrim hrim a, chutia Zairemi nu lam ka zuk hawi chu pa awmna lama kan en leh chuan tumah reng reng an lo ding tawh lo a nih chu. A mak ka ti khawp mai a, ka hnung velah te chuan a lo awm thut mai anga ka ti a. Ka inher a, kan hawi kual vel thut thut a, mahse a rima rah pawh hmuh leh hriat tur reng reng chu a awm zui ta miah lo a nih chu. Hlauhna chuan chutian bo leh tak thut si ah chuan chawpchilh deuh mai chuan min man ka ti mai i, keimah chu ka phi chung mai a, thlam a va luh leh te chu ka hreh tlat mai a nih chu. Chuvang chuan Zairami nu chu kan ko va, keipawh chu Chulai hmunah chuan awm zui reng ngam lovin Zairemi nu te lo lamah chuan ka chhuk thla a, chutah chuan ka thil hmuh chungchang te chu ka zuk hrilh a, ani chuan a khing lai vau a thing vel khi hmu sual mai mai a nih chu, min lo nghak la, i lo lamah chuan kan chho vang a, kan pahnihin kan ti dun zel tawh mai dawn nia a ti a, ka mit vai chu ni se kei pawhin ka ti ve khawp mai, mahse ka mit vai ni theiin ka hre lo a ni. Mihring an din leh din loh kar chu khatiang kang hreu karah phei chuan hriat ve tak a ni a, khatiang anga chang kha mihring pangngai ni theiin ka hre lo bawk tiin ka pi chuan a thil tawn chu min hrilh a ni. Pu Lianzawna thil tawn mak chu. Tuna chanchin ka rawn tarlan tur Pu Lianzawna hi an hun lai chuan kan khua ngau ngau chuan sa la thei ber pawl niin an sawi thin a, silai pawh hi kan khuaah chuan a nei hmasa pawl leh a nei tha pawl an lo ni bawk nen sa hi a kap deuh reng mai zel niin an sawi thin a ni. Keini hi chuan hetiang sa kah thei vang lai ang hi chu kan han hre ve phak tak tak tawh lo va, keini nikhua kan han hriat ve meuh kha chuan an ni ang ho hi chu in lampanga eirawng bawl leh naupang lo kil kawi vel kha an tih theih tawk a ni tawh mai a, mahse rual u deuh ten sapel chungchang leh ram lama thil tawn te an sawi chhuah nikhua hian Pu Lianzawna thil tawn chungchang hi sawi lan hmasak pawl a ni deuh ziah thin a, chunga'n thil sawi te chu amah pawh zawt lem lovin hetiang hian ka la hriat ang ang te hi ka rawn tarlang tawp mai dawn a ni. A tawngkam ang hian dah leh ta mai ila. Kum sangkhat zakua sawmriat chho vel kha ni tain ka hria. Khatih lai khan tlai khat chu Tlai lampangah chuan sapel a chhuah chu ka chak thut mai a, kei hi hetianga tlai lama sapel ka rilrua han awm thut hian ka kap thei ve leh nawlh thin a, a nawm pawh nuam ka ti thei khawp mai. Hetianga tlai lampanga ka chhuah reng reng hi chuan puan hlap eng emaw ramhnuaia han sin lum mai thei tur ang hi ka pai tel ngei ngei thin a, Eng emaw thutah ramhnuaia han riah ngaih chang te pawh a lo awm thin bawk nen hetiang ramhnuaia riah hi ka ti zauh zauh thin reng bawk a ni. Bakpuk lampanga mual te ah chuan zawng zan riak va chang tum chuan ka kal ta. Bakpukah tak hi chuan zawng zan riak hi an lawi tha duh lo khawp mai a, a puk hi chu tha tak a ni a, eng emaw nikhua helai han kal tlang nikhua thli leh ruah vel Hetianga han thawh thut thin pawh hian Bakpukah hi chuan hul phiang hian him tak siin kan tuar dai mai thei thin a, kan khaw ho pawh hian a tlawh pawh kan tlawh tam khawp mai. Tichuan zawng riak chu va chan chu ka tum ta a, chutih lai chuan zawng hin la tam thei khawp mai a, kalsual hi ka nei ngai vak lo va, silai kha a la tam lutuk lo bawk nen. A nei chhun te kha chuan sa hi lak tur hi kan vai ngai meuh lo a ni. Ka va thlen phei meuh hi chuan an lawi a hun tak tak tawh hle mai a, mahse thawm dim thei ang ber chuan ka kal phei zel a, thing thel hmun deuh a nih avangin hnahthel ro te chu awm ve bawk mahse hnah te chu a lo nel deuh tawh bawk nen. Ka duang thana thawm dim chuan ka kal phei thei a, chutah chuan an lawina thin thing zar a lan chian theihna lai deuhah te chuan kan thu a, ngawi reng chuan ka thu a, a piah deuhah chuan an thawm deuh nak nak chu lo ping khat velah chuan ka hre thei a, an lo kai phei thuai chuan ka ring a, keipawh chuan uluk fahran chuan ka silai te chu ka nenfiah nawn leh vel a. Thing hnuaiah chuan ngawi renga ka thut lai chuan ka chhak ka hnung lampangah chuan sakhi han hawk deuh dawt thawm chu ka hre thut mai le. Sakhi pawh chu lo chhuak se kah hrehna em em tur ka hre hran lo va, kei pawh chu kan insiam rem a, ka chhak lampang te chu kan hawi chho va. Sakhi han hawk dawt pawh chu a rawn awm leh ngei a, umm hnung lama sabar an tih chu hei hi ni ngei dawn hi. Sakhi pawh kap ila eng nge pawina ka ti rilru a, ka silai te chu ka kau tha sauh sauh va, uluk tak chuan thawm lo chhuahna lampang chu ka thlir vang vang mai. Chutia ngawi renga chhak lampang ka thlir lai chuan dim te te a. Uluk tak si, sapel ve ni awm takin a thawm dim thei ang ber ka lam lo pan thawm ang tak chu ka hre ta tlat mai le. Tunge mawni dawn aw ka ti a, a ke han rari vel atang phei chuan sakhi thawm niin ka hre thei lo va, eng saimaw tak, lian deuh tak chu lo chhuak turah ka ngai hmin hmiah tawh mai. Chhak lampang chu a rawn che thla dat dat mai a, uluk tak chuan ka lo thlir reng a, heti lai hi chuan torch light hman pawh a la ngai lo va, khua hi la eng tha deuh khup mai a, mahse thing hnuai a nih tawh avangin tlem chuan pawn lampang ai tak chuan a eng chu a dul deuh tawh zawk awm e. Uluk tak chuan ka lo thlir reng a, chutah chuan ka rin loh lutuk mai. Mihring ka ti dawn nge, mite ka ti zawk dawn pawh ka sawi thiam lo. Hang deuh tak, hmai bal pheng pheng leh sam pawr deuh mai chu rawn chhuak ta hlawl mai ni chu. Ka silai chuan kan tin ngial thin a, mihring te lo nih takin ka ti a, bakah helai zawng ka vaw chan tumna hi khaw thenawm nena kan inrihna lai deuh. Chung lai chu ni tawh avangin khaw thenawm mi ram vak te pawh an lo ni thei a, ka ti a, ka silai chu kan thlah leh zal zal a. Tungei nih kan ti thut a, ani pawh chu chutia aw rawl kan chhuah takah chuan a dinna ngaiah chuan a ding a, a phu deuh zuk chuan ka hre bawk. Ngawi reng hian mi chu en reng ringawt mai a, a bula thing hnah uai fualah chuan a kut chuan hnah te chu pawt nauh nauh mai a. A mit erawh chuan ka lam chu rawn hawi a, chiang fahran mai, meng bial kal chung chuan mi chu en reng ringawt mai nih chu. Mak ka ti a, hlauh lamah pawh lang vak lo, ka silai chuan kan tin leh vel a, Khawi khua ngei nih, kawng i bo em ni? te kan ti a, mahse engtin mah awm dan chu danglam phah tawh lo va, a mitmeng fi em em mai chuan ngawi reng chuan mi chu en ve reng ringawt mai a, engmah pawh sawi chuang lo. Chutianga kan in en reng hnu, minute li minute nga vel dawn chutiang kan in en hnuah chuan a inher a, a lo chhuahna lamah chuan ngawi rengin a chho leh ta mai a nih chu. Kei pawh chuan mihring ni theiin ka hre tawh chiah si lo va. Thuamhnaw lah kha an inbel chhe em em mai leh nghal a, kekawr mumal pawh kha hain ka hre lo, kawr phei kha chu engmah hak awm reng reng ka hre lo va, Ka lo kap lo chu ka inchhir let ling khawp mai. Eng ram saimawh tak chu a nih te chu kan ring leh hnuhnawh a, zawng a ni anga ka mit vai hian ka hmu sual mai mai a ni ang te kan ti leh thin a. Mahse, a pian phung leh a hmel velah kha chuan mihring ngei niin ka hre bawk si. Ka awm chu nuam thei der lo mai a, ka hnung lam atang chuan min lo beih thut mai te chu ka hlau lek lek tawh mai. Mahse, kan intihuai sen chawp a, Torch light chu ka phawrh chhuak a, zawng lampang pawh ngaihsak tawh loh chuan ka torch light chuan a lo chhuahna thing hnuai vel te chu ka han chhun kual leh a, mahse tumah ka han hmu tawh lem lo. Ngawi reng chuan kei pawh chu ka chhuk thla a, zawng pawh chu ka rilru ah chuan a lang hran tawh lo va, khaw lampang pan chuan ka haw ta nal nal mai a ni. Vanneih thlak deuh maiin ka haw kawngah hian hleitu lum ka kap thla hlauh mai a, chu chu ka khaw ta ringawt mai a ni. Zawng kah tumin hleitu lum khan a khaw chu ka chhungte chuan mi chu an lo nuih zat khawp mai a, chutianga deuh sawi innuih lam ni lovin ka kah tum lo lutuk mai an lo hmu thut kha an nuih a za ve a ni. Kei chuan ka thil tawn chungchang te chu ka chhungte bulah chuan ka sawi lang duh lem lo va, eng emaw i hmuh sual mai mai ni ang min tih leh vel mai mai ka hlau deuh a ni. Zanriah chu ei hun pangngai aia tlai deuhah kei pawh chuan ka bar ve sawk sawk a, ka hleitulum kah thlak chu U Zaia te ho chuan an lo puh a, tichuan kei chu ka thianpa te in lamah chuan ka chho ta nghal a, chutah chuan ka thianpa te in ka han thlen chuan an kawmthlang putar sa awk thei deuh mai. Chu chu lo leng ve hlawl mai bawk a, kei chuan insumkarna pawh nei chuang lo chuan tlai lama ka thil tawn chungchang te chu ka sawi nghal lawng lawng mai a, chu putar lo kal ve chuan e chu chu nih chu ram mi an tih thin chu hetiang hi sawlai velah sawn kan hun lai pawhin hmuh hi an awm zauh zauh tawh thin asin nang pawhin ram mi hmu ve nih dawn chu a lo ti sam et mai a. Ani chuan heng ho hi chutianga hlauhawm an ni hran lo va, ramhuai nge an ni anga mihring ve tho ramhnuai khawsa an nih zawk dawn pawh ka hrethiam lo. An ruh te hi to takin a hral theihnin an sawi thin a, eng emaw mihring te venhim theihna mak tak mai a nei niin an sawi thin asin te chu la ti tak deuh deuh va, kei chuan ka lo kap lo te chu ka inchhir let ling khawp mai. Mahse, a hun lai kha chuan kah kha har ve em bawk a ni. Mihring dik tak mai kap turah riak khan ka inngai tlat mai a, chuvang chuan ka kap ngam ta ngang lo kha a ni a, hemi tuma ka thil tawn hi chu a mak ka ti ve khawp mai. Pu Lianzawn thil tawn dang hi han tarlang leh nghal law law ila tha mai awm e. Kan khuaah hian kum sangkha zakua 85 chho velah chauh khan current eng hi rawn lut ve a, thingtlang khawmawng ping kan lo ni bawk nen current pawh hi kan khaw chheh velina an neih kim deuh thup tawh hnuah khan kan nei ve chauh a ni a, thir ban a rawn phun te khan mak hi kan ti a, hetiang tiat thir chu engtin nge an lo phurh thlen thei zawk tih te chu kan rilrua kan vei leh Kan khawtlang tlangval te an thut khawm a an titi tui ber pakhat a ni a, thir ban chungchang ringawt pawh kha tuk khat pa ho lungduan titi titling tham a ni a, kan ngaihtuahna te khan a thlen chin a la tawi bawk nen a hun lai kha chuan a mak ve thin ngawt mai. 1985 vel bawrah hi chuan kum 45 vel ka ni ve tawh a, ramva te pawh ka la hrat viau nain kum lam ten min chal deuh tawh min chal del ve leh deuh tawh bawk nen zan riaka han beih thak thak ang hi chu ka ti ta lutuk lem lo va, sa te hi chu la tam mahse lo vela an lo chhuah changa han beih tih loh hi chu ka hrat ta lutuk lem lo va. Heti lai hi kan khua current a lo luh kum a ni ka tih tawh kha. Kan khua zirtirtu Pu Liana te chuan an kawtah chuan tunlaia khawlai dung vela light an khai ang thin deuh hian light chu an khai a, chu chu a nei phak ve chiah lo te pawh chuan mak ti em em mai hian kal pah hian kan thlir thin a. Khawpuiah te chuan hetiang hi tam lutuk a, khawlaiah te hian an khai thleh thluah mai a ni an tih te chuan mak hi kan ti em em mai a. Kei pawh pahawk dak tih takah chulai eng hnuai zuk thu zingah chuan a thu hrat pawl ka ni awm e. Zanah hian tlangval ho zaikhawmna te hian han thut leh vung vung hi ka ching thin a, ka nupui pawh hian len hrat min ti deuh a ni ang. Inchhung dungah a ang hlak hlak pawh hi hriat tur a awm fo thin a. Meilum aia tapchhaka han thut vel ai kha chuan a hun lai a ni bawk nen chutiang current eng hnuaia han titi khawm te chu nuam kan ti em em mai a. Zan khat chu ruah chu tla deuh seng seng mai a, kei chu Pu Liana te veranda lampangah chuan ka kal leh ta tho va. Pu Liana nen chuan eng engemaw chungchang te kan sawi a, kan titi leh luam tawh mai. Tichuan zan dar sawm leh chanve velah chuan kan in lam pan chuan ka haw chho leh ta. Kan in leh pu kan in leh pu Liana te in hi inhlat lutuk chu ni hran lo va, mahse khatih lai kha chuan tun ang laia step cement a han chhun thlap thlap te hi la awm lo va, ruat lak deuh phei hi chuan lei step ringawt a han kal kha chu tawlh thluk te hi awl duh em em mai thin a, kei chu ka haw chho lamah chuan step ah pawh kal lo chuan pi hmuaki te in lampangah chuan ka kual chho va. Kawngpui zal pangngai nia vangin kal chu a nuam deuh zawk bawk nen muang chang chuan ka kal chho bek bek mai. Zan a rei deuh tawh hi chuan in tin mai hian light chu kan off deuh thap mai thin a, zan khua chhi tlai var phal kha kan awm ngai meuh lo a ni. Keipawh chu ka kal chho zel a, pi hmuaki te in bulah chuan. Saron par buk deuh mai an in luh dawn a an kawih kur khatiang ang khan an an chei bawl deuh ve hi awm ve a chulai chuan ka kal phei a pi hmuaki te in zawn chu ka thleng phei thuai a an in ka kal pel phei a heta tang hi chuan in thumna velah hian kan in hi awm mai tawh a chutia mahni chauh a ka kal phei lai chuan a hma lawka ruah tlaiin kawng chu lo ti nal ve deuh bawk nen. Ka hnungah chuan tuemawni a kawngkal diak nal a dai avanga han indai pelh deuh khut khut thawm chu a rawn ri chhuak thut mai a, keipawh chuan chutiang a ngawi renga min rawn zui tun awm a ni tih ka hriat chuan ka leh hawi vat a, thla chu ruah sur zawh hlim tih takah a eng chu dul deuh ruih mai a, mahse chutiang lutuka dul chu ni hran lo va, chutah chuan ka hnungah chuan sam var vek mai. A lo kal ve reng chu ka va hmu ta mai a nih chu. Chutia ka hmuh chuan a tawlh thlu ni ngei tur a ni. A tho va an inbeng fai sut sut a, kei pawh chuan ngawi reng chuan ka en a. Han biak mai ka tum a, tunge nih chu ka va hre mai thei lo va, I na em, i tha em chu kan ti mawl tawp mai a. Aw, ka tha e a rawn ti a, rawn tawng chhuak chu ka phu deuh zuk mai le. A aw chu ka la hriat ngai reng reng lo a ni a. A aw thum mawi dan kha mak tak a ni. Khatiang aw nei kha kan khua inzanufa khua lekah chuan an awm lo tih ka hre chiang mai si a. Ngawi reng chuan tawng pawh tawng chhunzawm tawh lo chuan chu mi chu ka en reng ringawt mai a. A kawr a hak lah kha zan thla eng hnuaiah khan a lang thianghlim em em mai a. Kamis a var a dum a tial deuh ni hian chung chu ka va hmu a, a kekawr pawh kha var lam bawk a ni a, a ke tak erawh chu ka hmu ta lem lo. Chutiang zana chutianga han inthuam thlap tur a awm ang chu ka ngaihtuah chhuak zo tlat lo mai a, a inthuam dan ang chu a nei phak an awm pawhin ka hre lo va, ngawi reng chuan ka en reng ringawt mai a, ani pawh chuan a dinhmunah chuan a ding a, mi chu en ve reng ringawt mai. Tunge i nih? Mikhual em ni i nih? Kan ti leh a, engtin mah min chhang tawh lo va, ka biak pawh chu hria awm pawhin a awm lo, ngawi reng chuan ka lam chu a rawn hawi ve reng ringawt mai nih chu. Mak ka ti deuh a, Mi chu chhang duh tawh lovah ka ngai a, kan in lamah chuan kei pawh ka kal chhunzawm ve leh mai bawk. Kan in ka va thlen chuan veranda ah chuan ka ke ber te chu kan tat fai nawk nawk a, chu mi chu a dinna ngaiah chuan a lo la ding reng thung a nih chu. A awm dan chu mihring pangngai zia lo riauhin ka hria. Kan inah chuan a lo lut mai ang tih te chu ka hlau khawp mai a, kan in hi khawdai deuh a nih avang hian mi lo leng lut pawh hi an awm ngai meuh lo va, a khawsak danah chuan eng emaw ngaihthat lohna riau chu ka nei tlat mai a, mi duk dak vak lo tuten emaw mikhual an nei a ni ang a tih te chu ka rilru a awm a ni. A kalsawn mai chuang lo, chutia ka en reng lai pawh chuan keimah lam chu a rawn hawi a, mi chu en ve ngar ngar ni mai chuan ka hria. Chutia ka en reng lai chuan thawk leh khatah boruakah chuan a tham ral ka ti dawn nge, a bo thut mai nih chu. Chutah zet chuan a hmain min rap deuh na a lo awm tawh bawk nen hlauhna chuan min man nghal a, pawnah pawh chuan ding reng ngam lovin inchhungah chuan rang lutukin ka tlan lut ta nghal a ni. Patling pui e ti lo chuan chumi zanah chuan ka hlau chiang khawp mai tiin Pu Lianzawna chuan a thil tawn chu a sawi thin a ni. Pu Thankunga ramhuaiin an zawn. Tuna ka rawn tarlan tur hi kan naupan laia thil thleng a ni a, hetiang thil a thlen lai hian kum sarih mi vel chu kan ni ve tawh awm e. Sikul kal rual lek kan la nih avang hian ram lamah chuan kar tawpa kan chhungten min hruai tih loh chu kan tal tam lutuk ve hman lo va, mahse khawdai vela sava ve tih vel te chu kan rualpuite nen chuan kan hrat ve viau thin a. Hetiang thil Pu Liankunga na tawn lai pawh hian nikhua chu kan hre ve tawh a, sava ve tih vel te, khawdaia thangkam tih vel te chu kan hrat thei khawp mai. Hetiang hian Pu Liankunga'n a thil tawn a thiante bula sawi dan ang hian kan dah chhuak mai ang e. Hemi zanah hian ram ka riak a, a hma pawhin ka riak fo tawh thin a, kar tawpah ka haw a, kar tirah ka lut leh a, thaw leh tlai ni tain ka hria, hlo chu ka thlo rei deuh va, ka chhungte an haw na rei tawh bawk nen kan nuin a haw hmain rawng min bawl sak a, Thil dangte chu chawhmeh chu chhuan lum leh mai tur a nih avangin ka hmanhmawh lutuk hran lo a ni. Vava kan tuikhuah chuan ka va inbual fai a, kei pawh chu towel a inhruhul sawk sawkin thlam lampangah chuan ka phei ve leh nghal mai a, mutbu te chu ka kuai pharh a, kan thu hahdam vang vang phawt a, chumi hnuah chuan chawhmeh te ka chhuang lum a, chaw ka ei meuh hi chuan khua chu a thim chiang tawh khawp mai. Ka inbual fai bawk nen, ka lo chau ve deuh bawk nen chaw ka ei khamah chuan thingpui sen te kan thli karh karh phawt a, chumi hnuah chuan lam thlakah ka thu a, zan thla eng deuh ruih hnuaiah chuan khua chu kan thlir vel a, kan lo awmna hi a han tlang sang ve deuh bawk nen khawhawi vel pawh chu a nuam ang reng khawp mai. Thingpui sen te ka inzawhah chuan mu turin kan inbuatsaih a. Thlam te ka khar tha sawk sawk a, mu turin ka inbuatsaih a, heti lai hi zan dar riat vel bak a la ni kher awm lo ve. Mahse, ka chauh deuh avang chuan mut hma chu pawi ka ti lo va, rite thlam lamah pawh zanin chu ka chhuak peih dawn lo a nih hi ti rilru chung chuan ka tawngtai a, ka mu ta nghal a ni. Ka mu a, rei pawh ka mu lo, ka mut chu rawn chhuak nghal em em mai a, ka muhil nghal bawrh bawrh ni maiin ka hria. Hetia han muthilh hnuah hi chuan thil thleng han sawi zui vak tur a awm lo va, mahse mak ka tih tak em em mai chu zan dar thum vel ni tain ka hria. Chutih lai chuan ka thlam hnuaiah chuan ar khuang ri ni awm tak chu rawn ri chhuak thut mai ni chu. Ka muhil tui lai pawh chu ka harh zawk mai a, ka thu chhuak nghal a. Kan ri te leh keimah hrim hrim pawh hian ran hi riah luhpui kan awmin ka hre lo va, ramar zan riak eng emaw ni avanga ka thlam hnuai rawn tawm te hi awm a ni lo maw ka ti a, meichher ka siam sa chu thuk mai la vam deuhah chuan ka chhem kai sawk sawk a, ka thlam hnuai lamah chuan ka chhuk thla a, mahse chutiang tur awm ang ramar emaw ar pangngai emaw riak reng reng chu awm bawk si lo. Ar khuang ri kha ka hre chiang nasa mai bawk si a, a mak chu ka ti ngei mai le. Thlamah chuan ka chho va, zunram te kan thiar te te phawt a, ka inthawlh ve leh nghal mai bawk a. Ka mu chu ka mut chu a rawn chhuak leh em em nghal ringawt mai ni chu. Kei hi ka taksa te hi a chau deuh a ni ang a, ka ti rilru a, ngaihtuahna thui pawh ka seng hman lo, ka muhil leh ta ni maiin ka hria. Chutia ka muhil leh chuan mumang ka ti dawn nge, zel angin ka awm ka ti zawk dawn, thil tawn mak tak mai ka nei leh ta tlat mai le. Ka mut atanga rei vak lovah chuan ka thlam kawngkhar chu a rawn insawn hawng a. Chhung lampangah thingin a hawlh kalh ang khan khatiang tur ang khan ka siam thlap si a, pawn lam atangin a chhung lampang pawh rawn hawng hmasa lo va, chutiang an rawn ti thei mai chu mak ka ti khawp mai. Tunge lo lut tia han tawng chhuah ka tum a, mahse ka tawng thei deuh lo mai. Thlam kawngkhar lampang hawi a saisir deuh a mu ka nih avang chuan chiang takin ka hmu thei a, ka meng ngei chuan ka inhre bawk si. Chutah chuan ka la hmuh ngai reng reng lo, mipa naupang ka ti dawn nge, pali lai mai chu an rawn zui lut ṭham ṭham mai nih chu. An lu te chu kawlh em em mai a, mit hmul pawn neiin ka hre lo. An taksa lang thei chinah chuan hmul pakhat mah a ṭawm reng reng ka hre lo va, an hmel leh an pian te chu a inang tlang hlawm em em mai a, chhul khat chhuak ni awma mawi an ni. Kei lah chu ka tawng chhuak thei der lo mai a, an che vel chu ngawi reng ka lo en reng ringawt mai. Thuk mai a hma lawka ka chhem vam te chu an chhem tha sawk sawk ni maiin ka hria. Thutthleng awm ang angah chuan an thu far mai bawk a, engmah an sawi awm ka hre lo va, min be lo va, kei lah ka tawng thei bawk si lo. Ngawi reng chuan an lam chu ka hawi a, ka en reng ringawt mai tihna a nih chu. Mau chhem thei ka siam te chu an khawng ri karh karh ri te chu ka hre vek a, keimah ber chuan han bei let emaw thawm han chhuah hrim hrim lah chu ka thei der mai si lo, ka en reng ringawt mai a. A tawpah chuan pakhat chu namthlak lampangah chuan a zuk hawi thla a, namthlak chu awlsam deuh mai chuan a zuk hawng a, Namthlak hmawrah te chuan a ke hlang thlain a thu diai mai a, an khawsak ziaah chuan ramhuai ni ngei turah ka ngai hmin hmiah tawh mai a, hlau zui vak ngaihna pawh kha ka hre lo, an ti ang anga lo en tawp mai chu ka rilru ber tawh mai a ni. Chutia thupa chu a rawn tho chhuak leh a, a thiante ho chu hui zauh a ka lamah chuan an rawn phei a, engtin tak min ti ang maw ka tih lai chuan Ka kut leh ka ke ah chuan an pali chuan an dawm thap mai a, rit tih hmel pu reng reng lo chuan thlam pawn lamah chuan min zawn chhuak ta mai a nih chu. Khawiah tak min dah dawn ang maw ka ti rilru a, an khawsak zia vel chu mak ka ti hle mai a, engmah an sawi bawk si lo, kei lain engmah ka tawng ka sawi chhuak thei bawk si lo va. Chutia thlam pawna min dah hnuah chuan anni chu min hual chuan an ding a, anni hi min sawisa dawn a ni ngat mai ka ti rilru a, chutah chuan ka tawng chhuak pawhin ka hre lo. Ka ngaihtuahna chu an rawn hre vek ni maiin ka hria. Chutah chuan ka kut ding lampang huan tupa te chuan ka rilru chu lo hria ni ngei ang, engtin mah kan ti dawn lo che, kan rawn fiam ve mai mai che nih hi a ti a. A pianah chuan naupang rual lek ang ni mai tur ni si kha a aw chu a thumin a lian tha em em mai a, puitling pangngai tak aw tha tak nei hi ni maiin ka hria, mak ka ti lutuk a, ka meng phar awn awn mai. Chutiang chuan vawi thum min kal hual a, an vai mai chuan. Engtin min infiampui pawh ka hre lo va, chutiang ang chu an infiam ve dan ni hmiang ka ti tawp tawh mai a, kut min thlakin min sawi sa lem lo bawk a, mahse mak ka tih deuh mai chu khatiang ka bula lawm chhung zawng zawng khan eng emawni thil rimna deuh tak mai Hnar verh zar si, mahse tun hma lama ka la hriat ngai reng reng si loh rim chu a nam chuk mai a, bakah ka taksa te kha ka mit ka kap thei tih loh chu a dang reng reng hi ka chet thei lo va, mi an dang ang chu ka awm dan a ni nghal tawp zel mai a ni. A hreawm pawh ka ti khawp mai a, a hnu deuhah chuan a rei vak lo hnuah chuan kan tuichawi kawng lampangah chuan kan rite thlam lampang chu an kawk a, an kal phei ve leh ta mai nih chu. An kal liam hnuah chuan ka taksa chu pangai deuh chuan harsatna nei miah lo chuan ka chet thei leh ang lawi si a. Ka aw te chu kan thian kharh kharh a, a ri pawh chhuak leh thei vek tawh a. Thlam bul tlema buh to khatna lai deuha min mut an ni a, ka inbeng fai sawk sawk a, thlam chhungah chuan ka tlan lut leh nghal a. Mut leh pawh chu nuam ka ti tawh lo va. Kan rite thlam lampang an pan bawk nen han tlan chhiat lah chu ka ngam der mai si lo. Thlam tap chhakah chuan ka thu a, mei A hma an chhem alh hluah hluah nia ka hriat ah te chuan engmah a lo awm lo va, hnim hring vel thlam bul vel ami chuan rawn pawt lut ni ngei tur a ni. Chutiang te chu thukah chuan a lo inhnawh tut mai a, ka lo hmu miah lo va, a hma khan an chhem alh tang tang ni khan ka hre bawk si a, a mak ka ti ngei mai. Chung hnim lo inhnawh tum mai te chu ka la chhuak a, hnawm bawm ka siamah chuan ka va paih nghal vek bawk a, tichuan mei te chu kan chhem alh tha a. Hlauhna chuan mi chu a rawn man thar ka ti dawn nge? A hma ka hlauh aia nasa daih mai khan hlauhna chuan mi rawn tuam a, hrehawm ka ti em em a, an lo kal leh te chu ka hlau rilru tawh khawp mai. Mahse, an lo kal leh nih chuan engtin emaw tak lo beih let ve chu ka tum rilru tawh a ni. Mei chu ka chhe malh a, keimah chuan ngawi reng chuan ka thu a, ka rilru chuan ka tawngtai pah mawlh mawlh mai bawk. Ka tawngtai tak vang ni maw? A hnu deuh minute 20 dawn ka thut hnuah chuan ka thlam chhakah chuan an rawn kal ri leh khat khat chu ka la hre reng a. Mahse, vanneih thlak deuh maiin ka thlamah chuan an rawn lut ta lo va. Kan lo piah a, kan vau kan vah bak tlem awm lampang pan chuan an kal phei ta thliah thliah mai nih chu. Khatiang min rawn ti ngawt mai kha mak ka ti khawp mai a. Tih duh emaw, an pawisawi na emaw ka nei nih te chu ka ring rum rum mai i. Mahse, vanneih thlak deuhin a hnuah hi chuan tawn ka nei zui ta lem lo a ni, tiin a thil tawn chu a sawi. Ka zin kawng thui tak mai chu bai Renthlei te vala. Hei hi kum 2013 a thil thleng mah ni se, a hmun vel leh khawbul vel chu ka tarlang lo mai ang e. Thlasik boruak vawt ber bawr hnuaiah chuan tuk dang ang bawkin hun ka hmang chho leh mai mai a. Mahse, chawhnu dar thum pelh hretah chuan phai lam atangin lehkha pawimawh leh hmanhmawh thlak thil kan dawng ta tlat mai. Kan pute hian min rin ve vangin kan lehkha pawimawh bawh zui tur hian keimah min ruat ta tlat mai a, a peihawm lo duh ngei mai. Amaherawh chu hnial theih a ni si lo va. Ka zinna ka thil tih tur hi mahni chauha buai thlak dawn avangin Aizawl lama kan department a mi pakhat nen chuan engkim ti dun turin min ti a, a phone number chu kan pu chuan min pe nghal bawk a, bank dawr theih a nih tawh loh vangin office pawisa kan kawl lai chu kan pawt peng a, thil tul hrang hrang te ka buaipui hnuin pawisa tam tham tak keng chung chuan. Aizawl lam pan turin tlai lam daruk leh ni 15 velah chuan in ka chhuahsan ta a ni. Chaw te ka ei sa vek tawh avangin hmanhmawhna rilru nei lem lovin muang changin ka tlan zel a, amaherawh chu a khawhar thlak duh ngei mai. Biak tur tumah an awm bawk si lo va, car tape chu ring lutuk lo chuan ka play a, ka ngaithla pah zel a, boruak pawh a vawt deuh vak tawh. Min ti harh zawk a, ka hriat avangin ka pawi ti lem lo va, hlauh em em hi ka la tawng vak lo va, ramhuai tih vel phei hi chu ka hmuh turah pawh ka lo ruat ngai lo hrim hrim. Darkar li vel zet mai, mahni chauha khaw har taka ka tlan hnuah chuan khaw pakhat ka thleng a, khua chu a reh tawh em avangin ka tlan tlang zel a. Khua ka pel fel awr ang tihah chuan mi pakhat hian min lo phar a, ding chuang lovin ka tlan tlang a, mahse eng nge tih dawn hriat chakna ka nei tlat avangin ka ding a, ka bag leh ta. Motor glass hawng lo chuan chiang tak hian ka han en te te a, mi pangngai ngei niin ka hria. Glass ka down a, khawiah nge kal dawn tih te, eng nge helaiah hian a tih tih te ka zawt a, ani chuan ka fanu hi a pute khuaa zin a, a damlo hi. A zual thum i rawn hrilh thut mai a, motor han hman mai tur a awm loh vangin keiin ka kal ang a, motor remchang awm ka lo phar mai ang ka ti a, a lo ti a. Keipawh chuan chuanpui tur remchang ka nei dawn ta nih hi ka ti rilru a, motor ah chuan ka chuan tir ve ta a ni. A fanu chu engtiang a dam lo nge, khawi khua nge tih zawh ka tum a, mak tak maiin ka rilru chhungrilah hian zawh ngam lohna ka nei tlat mai. Eng nge chhan pawh ka hre bik lo va, ka biak ngam dan tur ka ngaihtuah a, engmah ka ngaihtuah chhuak thei tlat lo va, mak tak a ni. Ani lah chuan min biak chu a tum bik si lo va, ngawi reng chuan kan tlan ta zel a. A hma ai mah khan zin kawng a thui phahin ka hria. Eng emawni tak hian min mawlh tlat mai a, ka hlau ti tih deuh tlat mai. Ka mit sira kan melh zawh apiang chuan a hre lawk emawni tukverh pawn lam chu a hawi daih zel a, chumi ringawt pawh chuan ka hlauhna ti zual nasa ngei mai. A kha tawk hian a rum leh nghut thin a. A muhil a nia nga ka tih leh in a muhil bawk si lo. Mengkur hian pawn lam chu melh reng bawk si a. Motor khalh chung chuan ka phu zuk zuk a ni ber mai. Khawm hmasa ber hi a chhukna tur ni tawh se ka ti rilru khawp mai a, mahse khua kan han thleng a engmah sawi si lo. I chhuk dawn em? Han ti ringawt dawn ila, harsatna em em min siam lo va, ka motor ah chuang ve ni mai bawk si. Ka rilru hreawm dan leh bik zia chu ka sawi chhuak thiam tawh lo zawk a ni. Mihring pangngai ni se biak ngam loh ngawtna chhan tur ka hre lo va, mahse ka be ngam tlat bawk si lo. Amah khan huhang danglam tak a nei ni berin ka hria a ni. A tawi zawngin sawi ta mai ila. Tichuan khua chu kan tlan pel ta fo mai a, chhuk a tum chuang si lo. A hnuah chuan khua kan pel fel ta viau maw tihah chuan ding lawk teh a ti a, a lam ka hawi vat a, a hmel en chian ka tum a, ka ding nghal a. Mahse hmel chu ka la hmu chiang thei tlat lo va, motor kawngkhar chu a hawng a, helaiah hian ka chhuksan mai ang che, a hla tawh lo bawk a, a ti ta mai nih chu. Engvangin nge ramhnuai vawt leh thim takah chuan a chhuk duh tlat ni? Engvangin nge a fanuamna khuaah chuan a chhuk mai loh? Engvangin nge khua kan kal pel takah khan a chhuk mai loh le? Zawhna hlir chuan ka khat a, ka hlau lek lek tawh a ni. Kawngka kha ama khar nge ka khar tih pawh ka hre chiang tawh lo va, theihtawpa chakin ka tlan ta vak mai a, hla ring deuhin ka play a, engmah chu ka ngaihtuah thei tawh lo va ni. Minute sawm vel ka tlan hman tawh ang tihah chuan car tape chu ka ti zawi a, tlem chuan ka hlauhna kha a nep ta deuh. Mahse, hei hi ni, tun thlenga ka benga a ri ka la hriat chian em em mai chu. Vawi leh khatah kawng chhak lam atang chuan hmeichhe aw ngei mai hian khawk rum rum khawpin min han nuih ta tak tak mai nih chu. Ramhnuai pil ril lutuk a, khatiang kha ka beisei phak ngai lo hrim hrim a, ka beng chhe ri ti dawn ila, kawi thum vel zet chu motor pawn chi atanga min nuih ang maiin min nuih vak vak mai zuk nia. Hmeichhe aw sin tak, nuih za em em hian nasa mang khengin min nuih ang vel niin ka hria. Ka thlan fim te chu a tla bawrh bawrh mai. Ka hlau avangin ka accident ang tih ka hlau bawk si a, motor pawh ka dim phal meuh lo a ni ber e. Theihtawpa chakin ka tlan zuai zuai a ni ber mai. Ka pa thil tawn mak chu tuna ka rawn sawi tur hi ka pa thil tawn a ni a, ngaihthlak a nawm zawk nan ka tawn ang hian sawi ta mai ila. Ka pa mal bawk nen lo lamah hian kar tluan hian ka riak thin a, vawi khat ka riak chu buhfai ka tlak cham avangin khaw lamah ka haw zuai a, a tuka ka luh leh chuan mak deuh mai hian Ka mutbu tel that sa chu khawitu an awm tih hriat tak mai chuan a lo hnawk nuaih mai a nih chu. Ka thin chu a rim em em a, tunge titu tih chu hriat ka chak ber a ni. Ka indah fel zawh hnuah chuan eirawng te ka bawl a, chaw te ka eikhamah chuan hlo thlo tur chuan ka chhuk thla zui ta a ni. Hetiang a hlo ka thlawh lai hian vau lamah hian Mawia zanin chu kan lo leng dawn a nia tih thawm hi ka hre leh thin a. Kei chuan ka rilru chuan rawn leng teh a ka ti a, a chang leh mau te pawh chu a rawn puak ri leh thuai thuai zel a. Tlai lamah chuan tuikhurah ka inbual fai lai chuan fiah loh ruai hian Mawia kan rawn leng tak tak dawn a nia a rawn ti leh a. Kei chuan, Rawn leng rawh, ka ti a, ka chhohsan zui ta a ni. Eirawng chu ka bawl zui nghal bawk. Chutiang eirawng ka bawl mek lai chuan ka thlamah chuan Pitar hmelchhe deuh mai hi rawn lut hlawl mai a. Ani chuan sam tawk a zawrh thu te chu a rawn sawi siam siam mai. Kei chuan lohah chuan kan nei ve teuh thu te chu ka lo sawi a, chutah chu nu chu a phun chhuak nang nang mai. Mak tihna em em pawh ka nei chuang lo va, chutia chaw ka ei dawn lai chuan ka thlam hnuai lamah chuan phun ri sep sep hi rawn ri chhuak a, kei chuan ka hresualah ka ngai a, engah mah ka ngai lem lo va. Zanriah te ka eikham chuan thlam hnuai lamah ka thangkam chu ka zuk en a, sazu a lu bung ringawt mai hi lo awk a nih chu. Hetah hi chuan tlem chuan mak ka ti ve ta deuh va, chumi hnuah chuan ka thlam chu a rawn insawi ta vak vak mai le. Thlam bang rel vela bung bel ka dah te chu a tla nual mai a, kei pawh chu mak ti deuha thlam ka han luh chuan thlam insawi pawh chu a tawp zui ve leh mai bawk a. Thawm leh thlam insawi te a tawp hnuah chuan Thlam hnuai atang chuan khi pa khian ka thil zawrh te lei duh lo ve khang lang a, zaninah hian a haw duh loh chuan that ang a rawn ti a. Chumi hnu lawkah chuan ka thlam chhungah chuan palian deuh mai pahnih hi an lo lut a, kei chuan ka lo en reng lai chuan anni chuan min man bet a, thlam chhungah chuan min hnuk kual hrep mai a. Pitar te chu lo lut a, ani chuan, Ka thil zawrh pawh i lei duh lo va, kan awmna ram i vat che reu bawk a, i haw duh loh chuan i thi ang, a rawn ti leh a. Kei chuan, Ka ram ania ka lo a ni bawk a, ka haw lo ange, ka tih chuan, anni palian pui pui pahnih chuan min man bet a, pawnah chuan min theh chhuak a. Chumi hnuah chuan pawnah min hnuh kual hrep tawh hnuah chuan thlam chhungah chuan min la lut leh a. Min sawi sa hrep mai a, chumi hnuah chuan thei leh thei lovin ka vak chhuak a, thla eng bawk nen kan khaw lam pan chuan ka thei ang tawk a chak chuan ka haw ve ta a ni. In ka thlen chuan zing lam dar khat vel a ri tawh awm e, ka harh leh chuan ka khumah ka lo mu tawh a, thil awmzia min lo zawt a, ka hriat ang ang te ka han sawi chuan tlema rual u deuh tawh te chuan kan neihna lai vel chu Ramhuai ho an hmuh fo thinna a nih thu leh tumah pawina an neih that ngam loh thu te chu a sawi a. Kei pawh chuan khatiang ka tawn hnuah kha chuan ka riak ngai ta miah lo va, lehlang hlirin ka feh ta thin a ni. Khami tuma kan neih bak kha chu tumah hian tun thleng hian khalai ram kha chu an nei leh ngai ta miah lovin ka hria, tiin ka pa chuan a sawi. Dinhluanu thil tawn mak chu Kan pa hi Burma lam mi thingzai inhlawh thin a nih avang hian thingzai hian khaw hrang hrangah kal kual thin a. Vawikhat chu hmar lam khaw pakhatah hian thingzai tur a tam an tih avang chuan kan han awm ren rawn a. Hetianga kan awm lai hian fa pakhat Dinhlua hi kan nei nghe nghe a ni. Dinhlu chu la teh bawk nen, kan pa te thing zaina riah tel ve zel thei a ni lo va, kan nufa chuan kan awm tam zawk a ni. Zan lamah chuan hma takah ka fapa chu ka mut tir a, kawngka chu ka kal nghal a, socket ball a kal mai chu duh tawk lovin chempui chuan ka hawlh kal leh hmiah mai a, chumi hnuah chuan ka mu ve ta a ni. A dar zat chiah ka hre lo va, zan lai vel chu ni tawh awm e. Ka muhil lai chu kawngkhar a rawn inhawng thuai avang chuan ka harh zawk mai a, chempui nen ka kalh thlap kha a ni si a, chutianga a inhawng mai pawh chu mak ka ti ngei mai. Ka va enchian deuh chuan chempui ka kalna chu bangkilah chuan a lo indah fel than mai a nih chu. Ka hlau khawp mai a, khumah ka let leh a, ka mu meng ta kar mai a ni. Zing lampangah chuan ka lo chhing sek a ni ang chu. Ka fapa chuan mi rawn kai tho va, chumi hnuah chuan eirawng te ka bawl zui a. Hemi karah hi chuan eng thil danglam mah kan tawng zui ta miah lo bawk. Kan pa chu an hnathawhna atangin a rawn haw a, hetianga kan pa rawn haw hnuah hian a lo awm thil danglam deuh mai kan hmuh takna chu. Chaw kan ei kham a, hmun phiah chhuat awngah hnawm hnawk vel phiah thlak ka tum lai chuan kut zung tang var vek mai hi rawn lang thut mai a nih chu. Kei chuan ka hlauh vangin kan pa ka va melh zawk a, kan pa chuan a lo hmu ve a ni ang chu, light nen inhnuai lamah chuan a tlan thla nghal a. A rawn chho leh hnuah chuan kei chuan eng nge zuk hmuh te kan zawh leh chuan ani chuan helai in hi luah reng chi pawh nih loh hi tiin keini pawh hmun vel kan tih fel zawhah chuan kan mu zui ta a ni. Chutia kan muhil tui lai chu kan fapa a rawn ṭe avang chuan ka harh zawk mai a, darthlalang A eng chin atanga lang theiah chuan putar kum sawmsarih mi vel tur hi ka zuk hmu a, kei chuan han enchian ka tum chuan chu pa chu a kal bo leh daih mai a nih chu. Ka hlau rilru hle mai a, kan fapa pawh chu kar lovah kan muhil a muhil ve leh mai a, chutiang teh nuaih te kan han tawn takah chuan kan pa nen chuan kan tlaivar ta thak mai a ni. A tukah chuan thenawm khawveng te kan han zawh chian deuh chuan kan inluah chu kan luah hma hian putar pakhat kum sawmsarih mi vel tur chuan a lo luah tawh a ni awm e. A rilru hah lutuk chu kan inluah laiah hian a lo in awk hlum tawh a ni awm e. Chutianga ruang te an vui liam hnuah chuan a thla chu an lo hmu nasa thin a. Chuvang chuan an khaw mite pawh hian he in hi an luah tha ngam lo a lo ni. Chutiang teh nuaih te thil thleng a lo awm tawh avang chuan keini pawh chu kan pa rama riak reng bawk nen rei kan awm ngam dawn lo avangin in dang kan luah san ta a ni. Tun hnua ka ngaihtuah let leh chang hian kha putar khan eng emaw tak min hrilh tum hi a lo nei reng a ni lo maw le te tiin ka ngaihtuah leh thin a ni. Khang mi pathum te kha a kum tak chu ka chiang ta lo va, Mualkawi ram lova kan neih kum a ni a, kan neihpui tur te ho chuan eng emaw chhuan lam neuh neuh an siam avangin min thulh san a, mahse ka pa chuan Mualkawi ram chu a chang tha tih a hria a, keini chhungkua chuan kan nei lui ta tho a ni. Hlo thlo hun chho tihah chuan ka nau chu kan khaw thenawm lamah tournament khel a kal avangin keimahin ramah chuan ka riak dawn a. Kan lo ka va thlen chuan chawhnu lamah chuan ka bung peih bik lo va, vaimim awm ang ang te chu ka han la a. Ka lak zawhah chuan thlam lamah ka buaipui lai chuan thlam chhak lam atang chuan mipa aw ngei mai hian ka lo leng dawn asin a rawn ti a. A chhan pawh ka chhan hma chuan a kal ri pawh ka hriat loh chuan a rawn thleng ti tih nghal mai a. A lo thlen hnuah chuan biak pawh min be chuang lo chuan an ti tih an ti tih mai a. Chumi hnuah chuan thlam lam thlakah chuan an zuang thla thurh mai a. Chutiang inleng han neih chu mak ka ti hle mai. Mahse engah mah chuan ka ngai lem lo va. A lo tlai a, chaw te ka ei a, ka ei kham hnu rei lo te ah chuan tlaia mi bawk te kha an lo lut leh a, tap chhak lamah chuan an thu a, min biak ve lem lo vang chuan ka mut a chhuak tawh nen kei chuan ka mut san ta mai a ni. Chutia ka mu chu pakhat zawk chuan inleng nei lai em em a hawn mut chu a a rawn ti a, kei lah ka thin chu a lo chhe ve bawk nen haw hun te hre ta che u, a tlai tawh em hi ka ti a, lungawi lo zet chuan an ni pawh chu an chhuak zui ve ta a ni. Heta tang chiah hian a ni, maksak tak taka an rawn chet tanna chu. Zan dangah a ni a, zana ka mu chu tho si rawn vi sek thawm avang chuan ka harh zuk mai a, ka han thawh chuan engmah lah chu hmuh tur chu awm leh chuang lo va, tibuaitu em em nei lo chuan ka mu zui leh ta a ni. Zingah chuan hlo thlo tur chuan ka chhuak a, chhunah ka chawlh lai chuan aiawt ka en nghal a, ka en zawhah chuan sawm pakhat vel lai chu an lo an lo tla a, chu chu ka chhum nghal a. Ka chhum zawhah chuan chaw te ka ei zui leh nghal a, chawi khamah rei fe ka chawlh hnuah chuan ka chawhmeh ṭhing leh chakai ka la chhum lo ho chu ka dah ṭha a, hna chu ka thawhsan zui ta a ni. Tlai lam a ni a, ka ban hnuah thlama ka han luh chuan ka thlamah chuan ka chawhmeh ṭhing chakai chhum leh chakai a nung ka dah that sa te chu an lo vak chhuak vek mai nih chu. Chutiang teh nuaih nih avang chuan chakai chhum tlem chhut a lawm pawh chu ka paih zui ta mai a, chawhmeh dang ka siam a, chaw chu ka ei zui nghal mai bawk a. Hma takah ka mu a, ka mu lai chu thlam chung chu lung thila an rawn vawm avangin ka harh zuk mai. An rawn vawm chhunzawm lem lo vangin ka mutsan leh mai a, Chutia ka mu chu ka mut thil leh hma chuan ka thlam thlang lamah chuan phun bul bul thawm te chu a rawn ri chhuak leh a, kei chuan ram mi an ni tih ka hria, ka mut san zui a, a tukah chuan zingah ka bung leh a, ka bun zawh a thlam a ka han luh leh chuan ka thlam chhungah chuan kawr leh ka mutbu te chu chhuat laiah chuan a lo inchap darh nuaih mai a nih chu. Chutah zet zawng tih dan thar ka hria, mau chuan cross ka siam a, ka thlam thlangah leh thlam chhakah te chuan ka dah vek bawk. Hetianga ka tih hnuah hi chuan min tibuaitute ho khan min tibuai leh tawh ngai miah lo a ni. Um phak thei loh. Kei hi ramva nuam ti ve deuh mai ka ni a, hlawhtling erawh ka nei ngai lem lo. Vawikhat ramva ka kan riak chu sanghal ngal chang lian deuh mai ka kap ve hlauh mai a, ka riahpui kan thenawmte pa fa chu ka chanpui zung zung hnuah chuan kan rep a, a lian tham bawk nen ka chhungte hrilh a a tuk lamah ka rawn kal leh dawn tiin thu ka thla a, keipawh ka kal zui mai a. Chutia ka kal fe hnuah chuan Kan khua thlen nan kem khat vel bak a awm tawh lo vang tihah chuan ka hmaah chuan nutling lo a feh haw lampang ni awm tak hi an tawng nasa mai a. A nu tang pawh chuan kan khuaah pawh chuan tunge niang tih chu rin ka nei nghal mai a. Mahni chauh a haw aiah tiin an ruala kal tum chuan hmanhmawh lehzual chuan kan kal a. Chutia kawng peng laiah ka um phak ka rin teh reng nen chuan ka piah daih a kawng kawiah chuan an lo awm leh tawh nih chu. A ai chak lehzual chuan kan um leh a, chutiang ka um leh hnuah pawh chuan ka piah kawng kawi ka hmuh phak loh chinah chuan an awm leh zel mai a, kan khaw thleng mai chuan um phak ta lo chuan ka kal ta a ni. Kan khua ka thlen a dar zat ka en en chuan dar 11 lai chu a lo ri tawh a ni. A tlai tawh bawk nen ka intifai thuak thuak a, ka mu zui ve ta a ni. A tuk zingah zan lama'n aw ni awm tak te ka han zawh chuan anni chuan rama'n kal loh thu chuan min chhang si a, chutah zet chuan thil pangngai Thil pangngai ni chiah lo ka tawng a ni tih ka inhria. Khami bak kha chu zan lamah hi chuan keimah chauh chuan ramhnuai atang hian ka haw leh ngai tawh lo a ni. Ka pi zawn thla ka hmu. Ka pi zawn kha a felin min duhsak thei khawp mai a. Lo lama kal chang te hian a chawhmeh hawn ang ang hi min rawn kep ve thin a. Chutiang a nih vang te pawh chu ni ang, keini pawh hian kan theihna ang angah chuan kan duhsak ve khawp mai a. Lo lamah te kan tul ve deuh avangin kar tluan chuan lo lamah ka riak a, ka haw a, veranda ka thut lai chuan ka pi zawn ngei mai chu pawnfen var feng chung chuan a rawn kal phei a, zuninah chuan a zung a, ka fate bulah chuan Saw, i pi lo kal, a bulah va kal rawh u ka ti a. Anni pawh chuan tlan phei ve mai a, chutiang an kal hnu lawkah chuan kan nu chuan, Dawt dawt hi hrilh suh, ka nu te chu i riah hlan khan a zual a, khum betin a la mu char char alawm, a rawn ti a, kei lah khan ka hmu chiang nasa mai bawk si. Chutianga ka hmuh chian zia te ka sawi lai chuan ka fate chu an lo let a, anni pawh chuan an hmuh loh thu chu an rawn sawi nak nak mai. Khua lo tlaia zanriah te kan ei kham chuan ka pi zawn te in lamah chuan chhungkua chuan kan leng chho va, kan menpui reng lai chuan min boral san ta a ni. Khatia tlaia thla ka hmuh kha a kal hmain min rawn tlawh ve ah ka ngai nghet bur mai bawk. Ka mu mang mak. Kan vengah hian damlo na deuh mai kan nei a, thalai ho chuan kan menpui sap sap thin a. Tlai khat chu chawi hma deuhah chuan ka nu chuan kan damlo sawn a daih rei lutuk tawh lo vang, ka mang lamah ka hmu a ti a, kei chuan engah mah ka ngai lem lo va, chaw te ka nei kham hnuah chuan ka thianpa nen damlo menpuina lamah chuan kan kal zui ta a ni. Dar sawm thleng vel kan men hnuah chuan keini pawh kan haw zui mai a, zana reia kan haw hnuah chuan kei pawh chu ka muhil zui mai bawk. Zing lampang a lo nih chuan mitthi dari avang chuan ka harh zawk mai a, ka nuin a sawi ang ngei khan kan damlo chu rei pawh dam lo va, a lo boral ta nge nge lo ni. A nia la la chuan kan invui liam a, kan vui liam hnuah chuan zan lamah chuan khawhar inriak tur chuan ka inpu lut ve ta. Hetianga ka riah luh lai hian rawl thar chhuak tir ang chauh ka la ni a, a lailum pawh chu ngam lovin kawngka bulah ka mu nghe nghe. Ka muhil tui lai chu kawngka rawn inhawn thut avang chuan ka harh zawk mai a, kei chuan chutianga kawngkhar rawn inhawng ringawt mai chu mak ka ti ngei mai. Thawm ka ngaihthlak reng lai chuan choka lamah chuan chaw bel chu a inkhawih ri ta. Chumi hnu lawkah chuan chaw kan han ei a, kan thial ri chuap chuap ang thawm chu a rawn ri chhuak a. Chumi hnu deuhah chuan ka hnung zangah chuan min rawn rap phei a, rih chu rit lem lo. Min raptu chu a kal phei zel a, a kal liam hnuah chuan a bo zui ta mai bawk. Hemi zanah hi chuan engmah thil danglam ka ka tawng zui ta lo bawk a ni. A tuk lamah chuan tuikhur lamah tui chawi turin kan kal a, an thil tawn vel te an han sawi chuan kei ai daih chuan an lo tawng hnem a lo ni. Haw lamah chuan khawhar inriak zinga a upa ber bulah chuan ka thil tawn te ka sawi a, ani chuan engmah thawm a hriat ve loh thu leh min lo hrilh ula kan chang dawn nia ti a, kei pawh chuan chutianga thawm a hre ve miah lo chu mak ka ti ngei mai. Chumi ni nileng mai chuan thing te kan phur sak a, zan lamah khawhar in banah chuan khawhar in a riak tur chuan kan lut leh ta. Kei pawh hma takah chuan ka mu zui a, a hma zan a mi ang bawk chuan kawngkhar chu a rawn inhawng leh ta. A ngai ang bawk chuan chaw bel awmnaah chuan a va kal a ni ang chu. Chaw te a ei hnuah chuan zan lama mi ang bawk chuan ka hnung zangah chuan min lo rap leh a, room lamah chuan a kal phei zui a, a thuamhnaw te chu a va phawrh ni tur a ni, a hai leh chiam chiam thin a. A hnu deuhah chuan thawm chu a reh zui ta daih mai bawk. A tuk zingah pindan kan han en chuan kan mitthi ta thuamhnaw chu a lo inphawrh darh nuaih mai a nih chu. Kan han dah fel sawk sawk a, kei chuan kan zinga upa ber hnenah chuan zanin lamah chuan chang ila ka ti a, ani pawh chuan kan chang dawn nia a ti ve mai bawk. Chumi zanah chuan kan chang dun ta ngei a, mahse kan chang tih hi hre ve nge ni, a rawn inlan duh ta reng reng lo mai a ni. A tuk lamah chuan khawhar inriak khawhar inriah hun a lo tawp tawh bawk nen kan chhuahsan zui a, mahse tumah chuan a thlan hmuh zui thu chu an sawi ta lem lo. Khawhar ina riak chiah khan kan tawng niin ka hria, a hun lai kha chuan hlauhawm duh ve tak chu a ni. Thian dun pahnih Saberka khuang kaihna la. Tuna ka rawn sawi tur hi a rawn thlen hnua thil thleng an sawi leh dan hi han sawi hmasa lawk ila. Kan thian dun chuan thingzai tur chuan khua atanga hnai te ah chuan kawr kam maiah buk silpawlina a chung zarin a bangah chuan changel kan hmang mai mai a. Zan lamah chuan kei chuan Bible ka chhiar a, chutianga ka chhiar lai chuan ka thianpa zawk erawh chuan playing card a lo khawih a, ka thiana chuan lo kal rawh, card hi i deng mai mai teh ang a tih chuan kei chuan ngawi teh hei ka la chhiar lak loh ka hman hunah ka rawn kal ang ka ti a, chutianga kan thil tih lai tih kan buai ve ve lai chuan thawk leh khatah kawr thlang lamah chuan tui chuan min hnawl thla ta mai a. Kan harh chian leh chuan changel karah chuan ka lo tang a, ka thianpa ka au nghek nghek hnuah pawh chuan ka thianpa lah chuan thawm chu a rawn nei lo bawk nen khua hla chuang lova ka ti a, khaw lam pan chuan ka kal zui ta a ni. Chutia khaw lam pana ka haw in ka thlen hian dar 12 vel chu a ri tawh awm e. Khami chinah khan a sawi hi chu duh tawk rih ta mai ila. Chutianga rawn thlen hnuah chuan a tuk lamah chet chhuah tum chuan ka mu zui a, a tukah chuan an riahna lamah chuan kan va kal a. A hma lam deuha ka kal lai chuan ka piah lukah chuan min hnung chhawn zawnga ring kawi vek mai lo awm reng chu ka hmu a, kei chuan ka khawih hreh deuh vang chuan midang an lo thlen hun chu kan nghak a, an ni lah an lo kam nam bawk nen an khawih bawrh bawrh mai a, kei chuan ka khawihpui ve ta lo law law a ni. Khaw lamah te kan hawpui hnuah chuan kan vui liam a, kan vui atanga thla khatna velah chuan ka thianpa chuan ram chhuah puiah min sawm a, kei chuan kan nu rai bawk nen han chhuah vah pawh ka chak loh thu chuan ka lo chhang mai a, ka thianpa chu amah chuan a va kal ta ni ang chu. Chutia va ram vak chu Dariat velah kan inah a rawn lut hlawl mai a, hetiang hian thil tawn chu a sawi ta alawm. Mahni deuha Sabereka khuang kain thian tuna lakna piah mualah khan thlanvawng chang turin ka kal a, thlanvawng chahna tur thangte ka dawh mawlh mawlh lai chuan ka chhak lamah hian thawm a rawn awm leh thin a. Ka han en chian chuan sakhi a ni ngeiah ka ngai a, ka thu zui ta a ni. Ka thut reng hnuah chuan thawm chuan min hlat telh telh mai niin ka hria. Rawn haw mai ka tum lai chuan Sabereka khuang kaihna lakna lai velah chuan patling mangang mangang taka au rawl chu rawn ri chhuak a. Ka hlauh deuh tlat avangin chhuka haw mai ka tum lai chuan ka hnuai lawkah chuan hmeichhia mangang tak maia an au rawl chu rawn chhuak leh ta mai nih chu. Chutah lai taka zuk chhun chuan hmannia Sabereka khuang kaihna lak a boral ta zawk hmel ang ngei kha ka zuk hmu nih chu. Ka hlau khawp mai a, ka hmu sual emaw ka ti a, ka nen nawn leh a, a bo zui daih mai bawk. Chutiang teh nuai ka tawn tak avang chuan chan chhunzawm ka ngam tawh lo va, ka rawn haw zui ta nal nal a ni a ti a. Khami bak kha chu tun thleng hian ka thianpa hi a ram vah leh awm hi ka hre ngai ta miah lo bawk. Min sehtu kha enge ni ta ang le? A kum chu ka chiang ta chiah lo va, ser huan turin kan khawtlak lama mi lungkhawk rawk deuh mai hmun chu ka vat a. Ka vah lai tang tawh hian ka vahna lai velah chuan tuitling hi a awm a, chu chu a luang chhuak thei lo va. Mahse, kan hal meuh chuan a luan chhuah mai ka rin avangin ka khawih darh duh lem lo bawk. Lo hal te han hun chuan kan han hal hnan ta ngei a, kan han hal hnuah hi chuan a sa zualpui a reh chuan a kang tha nge tha lo tih en tuma kan vah kual chuan chu tuitling chu a luang chhuak chuang miah lo a nih chu. Chu mai chu ni lo va, Meisaina a kan hnan zawh chiah tih pawh hriat mang lovin a tuia pawh chu a la vawt raih mai a nih chu. Kei chuan tih chhiat lamai chuan tuikhur atan chuan ka it avangin ka khawih duh ta lem lo va. Chumi tuitling rin tum deuh chuan hemi tuikhur bulah hian thlam pawh ka sa nghe nghe a ni. Chutia nikhua te a lo rei a, ser phuna ka riah lai chuan zana ka mu chu tuikhur awmna lam atang chuan tui lian luang ri thawm chu a rawn ri chhuak thut mai a. Kei chuan hmanhmawh tak chuan ka han en a, mahse engmah danglamna lah chu awm leh chuang si lo va. Ka hresual mai mai a ka ngai a, ka mutsan leh ta mai a. Mut pawh ka mut thilh hma chuan a hma mi ang bawk chuan thawm chu a rawn awm leh ta. Ka hriatsual mai mai ni lo tih ka hria. Ka chhuah leh chuan a ngai ang bawk chuan engmah lah chu danglam chu ka hmu leh der chuang lo. A rawn awm leh anih pawn ka tho tawh lovang ka ti a, ka mu leh ngat a, thawm chu a rawn awm leh ta. Mahse, thawi erawh ka tum tawh lem lo va, tapchhakah chuan ka thu reng thung. Ka thlam zawn a rawn thlen chuan ka thlam chu a rawn nghing lui lui ni mai chuan ka hria. Kei pawh chu tapchhak atang chuan ka let thla tawp mai. Chutiang thil te ka tawn tak avang chuan hemi zanah hi chuan ka mu miah lo va, ka meng tlaivar ta thak mai a ni. A tuk ni leng chuan ser chu ka phun leh ta. Tlai lamah i rawn ka bawl lai chuan ka thlam chhak lamah thawm a rawn awm avang chuan zan lamah ka tlaivar bawk nen ka thin te chu a rim ṭun tawh mai a. Bawng tuthlawh ka la a, tuikhur chu ka lai chiam mai bawk. Tui pawh a luan dan pawh hmun khatah chiah a luang chhuak a. Kei chuan chutianga thil thleng vel te kan chhui dawn chuan a mi deh dan pawh chu a dang zar mai. Hlauhna chuan min ṭham er er mai a nih chu. Thlam lam thlakah ka ṭhut lai chuan ka ke ding lam chu a rawn hit zuk mai a. En ka tum chuan ka ban chu a rawn na leh zawk mai bawk. Tichuan ka ke leh ban zawng zawng chu a na zui ta vek mai a. Thlama mau chu ka hawl a, ka thei ang ang chuan khaw lam pan chuan ka haw ta a ni. Ka riahna atang hian kan khua hi a hla lutuk lem lo va, in ka han thlen meuh chuan kan nu bulah ka ke leh ka ban vel a nat thu leh tuiluma min dehsak tura ka ti a a han deh chuan A vung lian tawh a ni ang, kan nu chuan a va han vung nasa em em ve, enga ti nge a tih chuan kei chuan a rawn la deuh thut a ka ti mai a, kan nu chuan mihring sena ni awm takin ha thla te lang leh nghal a a ti a, ka ban lamah erawh chuan khathiang kha engmah a awm ve lem lo thung. Heta ka ke na hi thla khat chhung chu kan buaipui a ni. Khatiang thil ka tun atang kha chuan chhun engah bak hian kan ser hunah hian ka feh ngai ta miah lo bawk. Ramhuai leh ka pa hminga'n thlam an sawi dun by LS Tochhawng. Kum 2003 July thla lo inher chhuah meuh chuan tlangval hre tan ve tawh ka ni ik tawh a. Nu leh pa pocket money han dil reng ai chuan inhlawh fakna tur zawngin ka hman hlelh ve hle tawh mai. Tlai lamah chuan pa hminga te in veranda ah chuan a fapa te nen kan thu khawm tal tal mai a. Chutianga kan ti tih a dawt leh thutak, zahmawh leh mawh lo, fiamthur chhun tak ni bawk si lo, chaw chawrawi ti ti kan sep rawtui lai chuan pa hminga chuan, Mama, naktuk zan chu hlawhfah tur ka va han hre mai lo ve, i thiante inhlawh tur hi i hre mial zawk lo maw? tiin kan ti ti tui lai chu min pawt chat hlauh pek a. Kei chuan hmai thal ha en pah chuan pa hming kei hi ka hman tho alawm ka ti a, ka lo chhang var mai. Ani chuan i rintlak ngut ang maw tiin min han fiah leh te te a, kei inhlawhna duh leh zawng ka nihna laiah khan. Eng hna nge thawh tur tih pawh thlu lem chuang lo chuan a ngai a nih ka ring a, ka ring sual lo chhia va ve reng bawk a. Ani chuan, Ani chuan kan ring mai ang che aw tiin kan inthlah ta a nih kha. Kan hnathawh tur hi zu chhuangin ramah kan riak dawn a, zan thum tiin min hrilh thlap bawk a, aw le tiin chawi tui hmang tha tiin kan del hnan thlap tihah chuan kan in lam pan chuan ka haw ve ta a ni. A tuk zing karah chuan thinglu bul Bairabi road lamah chuan auto rickshaw chuan kan liam thla ta vuah vuah mai a, tumaiin min hmuh kha a rem lo vangin inthlahrun hmel tawka kan kal kha dan a ran a lo ni reng tih chu ka ngaihtuah thiam ve miah lo khatih hun lai khan. A hmun kan thlen chuan buaipui ngai te kan buaipui phili char char mai a, kan zo fel a, pum lampang hnawh puar pahin thawk leh khatah ralah chuan hmeichhia nui ri kar kar chu kan hre ta thut mai le. Heti lai hmun chu a pil ril nen a va han lun hmel si em ka ti rilru neuh neuh mai a, keini ang thova hnathawk bik special na tak nei an nih ve dawn hi tiin rilruah chuan ka dah reng duh ta bik lo va. Dik tak chuan pa hmingah hian helai hmunah hian thawm a hria a sawi duh lo tih chu ka chiang ta, tun hnua ka ngaihtuah let leh hian. Ka sawi hmai lo tur chu mi pali kan ni a, zu chhuang tura inhlawh va kan ni. A hun lai kha chuan khat hnih thum kan ti mai a, zu chhuan hi bel pathum inchher chhuan a nih vang a ni. Zan thim thet thet atang chuan hna chu kan tan chho mawp mawp mai a, ka hna kha chu mei tuah, tui sa paia tui vawt a thlak leh lawmmenpui bakah, Chhuan zawh pianga galon a thun chhuah laia kak lo pawn kha a ni mai a, chutianga kan duh tawk kan ngah hnuah chuan zinglam dar hnih vel a ri ta awm e. Thlamah mu turin kan chho ṭham ṭham hlawm a, mut tum chuan kan intintuah hlawm tihah chuan kan ṭhianpa pakhat chu a ṭe ta ṭhawt mai le. Pa hminga'n engati nge tih leh mei chher a chuh vat a, thil mak tak a lo thleng ta. Kan thianpa kawr chu thisen a lo kai hnuang mai a nih chu. Kan meng phawkin kan thla bar tih pawh hai rual a ni lo va. Pa hminga chuan, Ramhuai thisen thei a nih hi, mi tina zawngin an khawsa ngai lo va nia, hlau duh suh u, mu rawh u, in chau lutuk ang e, kei kawngkhar bulah hian kan mu nge tiin min thlamuan ta hlawm a ni. Khati hun lai kha chuan pa te rual zetin hlau miah lo leh phili buai miah lova an sawi kha chu a lo va han awiawm thin tak em. Khatia kan mu ta kha muhil theia ram kan awm lo va, nghate rep ang kar kan ni hlawm. Minute 15 hnu velah chuan thli thaw miah si lo khan thlam chu tum hnih a insawi che lawp lawp mai a, kan thu nghal vung mai hlawm a. Rei lo te hnuah chuan lir nghing ang mai chuan chetna lam bik pawh nei mumal lo chuan thlam chu a insawi leh ta lawp lawp mai le. A ri tuar tuar mai bawk a, kan hlau ngei mai i. Pawna tlan chhuak ngam kan awm lo va, kan sepui ruah tuar ve tlawk tlawk mai i hlau thla bar chung khan. Thawm pawh chu reh mai bik lo va, pa hminga thin a tuar ta lo va ni ang. Aw zai dam deuh mai hian, Khawnge, i han sawi dun tak tak ang aw tih leh thlam chhung lama thlam ban a rem laiah chuan a vuan ang che chu a, a sawi ve ta chiam chiam mai i, a nghing nasa ngei mai le. Engtin nge thlam kha chim loh theih zawk le, insawi turu tak a ni ringawt. Chutiang a rei vak lo, a sawipui hnuah chuan a reh ve leh ta mai bawk a. Pa hminga na sawi leh dan chuan ramhuai reng reng a cho zawng a tih loh tur a ni a, an pun lun duh a ti a ni. Vawi khat mah hemi tum bak hi chu ka kal leh tawh lo va, ka thlarau hi panga vela chhuak hmanin ka hria khami tum khan. Midang titi ah pawh khati lai thinglu bul ram kha an sawi hrang viau zel a, ka thil tawn tawhah chuan ka hlauh ber tum a ni hial ta ve ang. Ramhuai Liamkawn by TP a Pachuau. Kum 2011 fur lai, July ni 21 khan kan ram Muthi huanah kan riak a. Helai hmun vel hi hmanlai pipute hun atang tawha an lo sawi thin leh an lo ṭihkhai hmun vel niin an sawi thin a. Ka pate pawhin an titihna an sawi thin chu ka lo hre ve dawn i. Heng lai ram hmun vel hi Ramhuai liam kawn an tih thin lai a ni a, huana riah pawh ka phur lo khawp mai a, mahse loh theih loh thil a nih avangin kan awmpui pa pakhat nen kan riak a, zan a lo ni a, ruah chu a tla cherh cherh bawk a. Heng lai hmun vela hming an lo phuah chhan Ramhuai liam kawn lai vel a nih avangin zan mut pawh ka huphurh khawp mai. Zan a lo ni a, thil dang em em ngaihtuah lem lovin kan mu ve mai bawk a. Zanlai dar khat leh minute 13 vel ni tain ka hria. Thil han ri tuar tuar ri chuan min ti harh zuk mai. Ngaihthat lohna em em pawh nei lovin mut kan tum leh chiah chu a hma ri ka hriat ang chiah chuan min ti phu leh ta zawk mai le. He ka thil ri hriat hi sawifiah thiam dan berah chuan thingkung lianpui mai tlu ri ruah ruah ang hi niin ka hria. A thawmlo rikna lah chu kan riahna chhak vel chiah niin a hriat bawk si a. Ka riahpui pa lah chu a mutui nasa mai si, ka kai tho hreh bawk si a, thingtluin kan riahna a rawn vaw chhe mai ang tih hlauhthawhna rilru te ka nei a. Ngam leh ngam lo chung chuan kan enkawl chhun chu ka la chhuak a, hlau rilru takin pawn lamah chuan ka chhuak a, ruah lah chu a tla cherh cherh mai bawk si. Thlamang lai tak a nih bawk avangin a thim chhah hle mai bawk a, thli thawt nasat avangin leh hlauhna rilru deuh ka nei avangin ka khur deuh hlek hlekin ka inhria. Kan chhak lam ka han en chho lain engmah ka hmu bawk si lo. Thingtlu vel engmah ka hmu bawk si lo chu thlam lam panin ka chhuk leh ta. Ka luh hnu rei lo te ah chuan thawm ka hriat tawh hnu ang bawk kha ka hre leh ta. Ka khur ta hlawk hlawk mai le. Mahse. Mipa rilru put luih ka tum chang chang a, hlau tak chung chuan tun chiah ka fiah leh ang ka ti rilru a, hreh tak chung chuan ka chhuak leh ta a ni. Chhei leh chuti lai tak mai chuan kawl chu a rawn phe zawr mai le. Kan riahna chhak chiah maiah chuan putar lu tuak leh var vo mai, a hmelah pawh a rapthlak el tiang mai. A hmel chu a rapthlak tih bakin ka sawi thiam lo. Ka eng kenin ka han chhun chiang bawk si a, kawl phe a lang chiang bawk si. A chet hian ka che lo hrim hrim niin ka hria. Chu lai vel, ramhuai liam kawn an tihna lai vel takah chuan a kal liam tur chu ka va hmu ta a nih chu. Ka inthing nawk nawk a, rang lutukin thlamah ka tlan lut a. Ka riahpuipa muhil tui lai chu ka tung tho sawk sawk a, khaw lamah hmanhmawh zetin kan tlan chho ta a ni. He lai vel hi tun hma atanga an sawi thinna lai a ni. Ramhuai liam kawn hi Muthi khaw thlen chho hma deuha awm a ni.